Pu Chairman leh heti laia kan MPF hruaitute Party Headquarters lam atanga kan hotute kan candidate Pu Zochhuana leh ram tana ka thawhpuite zawng zawng leh vawiina kan street campaign a kan thusawi lo ngai thla pha te zawng zawng leh he IMC ward number seven a mipuite zawng zawng inzavaiin chibai kan buk ve leh cheu a, ka hma mite khan an sawi nual tawh a, rawn sawi sei vak kha a inthlahrun awm tawh a, amaherawhchu tlem kan candidate min vote pui theih nan kan sawi ve ang a, kan hawi kan hawi a zpm hi chu kan hmeltha bik mange aw tih hi ka hmuh dan a ni. Amaherawhchu chu chu ka thlirna dan ka thlirna a ni. Thil thlir dan hi a inang lo ve thei khawp mai a, lehlam chuan min rawn thlir se in van hmel chhe hlawm em min ti ang. Amaherawhchu kei chuan ka hmu tha vek che u. Kan candidate khan Pu Zochhuana thusawi kha ka lo ngaithla a. A van zei bik lo em ka ti a ni. Tawngkam a zei em em hi an hna thawh tak takah hian an lo lak tlak bik lem lo. Chuvangin ka hmuh dan chuan kan candidate Pu Zochhuana hi ka hmuh dan chuan tawngkam thiam hlei hluai lo lawp mahse a thaw a thawk chi tur niin ka hria. Chumi avang chuan Chumi avang ringawt pawh chuan vote tlak ngawih ngawih niin ka hria. Nia hei political party te chu kan thil tih ber chu inthlan huna theihtawp chhuah a kan candidate te tling tura beih hi a ni. Kan policy ti hlawhtling tur chuan chu chu pawimawh. 2023 23 December ah Sorkar thar lak luh niin zpm sorkar a ding a, chuta tang chuan kum tin inthlan hi kan la hmachhawn zel a ni. 2024 ah MP inthlan kan hmachhawn a, chumi zawhah Local Council, VC, inthlan kan hmachhawn leh a, tichuan Dampa Bial by election kan hmachhawn leh a, LADC inthlan kan hmachhawn leh a, hei tunah IMC inthlan kan han hmachhawn leh a ni a, kan hmanhlel hlawm hle in ka hria a. Candidate tha ber ber tura kan ngaih party hrang hrangin kan thehchhuak a, chutilaia kan thehchhuah ho chu, Mipuiah kan han zuar a ni a, min vote sak turin hmun hrang hranga an vote hlu tak dilin kan kal a ni a. Campaign kick off khan kan candidate te chanchin tawi te te an han tar lang a, chutah chuan ka lo hlim veng veng mai a ni. Kan candidate te hi an va tha em? Khawtlanga a inhmanna te, Kohhrana a inhmanna te, NGO a inhmanna te leh an education qualification thleng hian heng bak bak hi an awm thei dawn em ni tih kha ka rilrua lian ber a ni khatah khan. Chutih rualin kan opponent te, Party dangte pawn candidate a tha ber ber nia an ngaihtling thei tura mipui ina an vote thei tura an ngaihte khan rawn chhawp chhuak tho a ni. Chutah chuan a pawimawh ta chu eng party ah nge an awm tih laia kha a pawimawh ta a ni. Chumi party chu An lo sawrkar tawhna engtin nge hma an lak? Kha leh chen an lo sawrkar chhungin engtin nge hma an lak tih kha a ni. Zpm kan han sawrkar a, nisa chhunga achievement tur kan CM in Pu Lalduhawma khan a puang a ni. Hma kan han la zar zar a, nisa chhunga tih hlawhtlin tura kan puana kha kan han kalpui a, kan ti hlawhtling thei mai. Tichuan, kan han ti chho zel a, kum hnih chhunga kan hma lakna hi. Han thlir let ila kan khawtlang khawi bialah pawh ni rawh se, ka bialah pawh ni rawh se, mla fund a ni emaw, sum scheme dang atanga kan hnathawh emaw en ngam thain, en dik ngam thain kan thawk a ni. Hei hi zpm danglamna bik chu a ni. Khawi hmunah pawh thawk ila in va thawk tha em tih hi kan dawng a ni. Chutih rualin eng emaw harsatna avanga eng emaw lo fel hel deuh lek te chu a awm a ni maithei. Chutah pawh chuan a hei hi siam tha leh rawh u kan inti a, kan siam tir zel a ni. Chutichuan kum hnih leh a chanve kan sorkar chhungin hetah session ah te pawhin hmu anga chu chu kha kha in ti thei angem tih kha lehlam mla ten min zawh thin kha a ni a. Keini chuan he kum hnih leh chanve chhung term khat chhung chuan theihtawp kan lo chhuah ang. Engatinge a hma khan khang kha in lo tih loh le tih kha I rilruah zawhna a awm thin a, tih theih reng si kha an lo ti lo thin laia kha a pawi lai chu a ni. Tichuan AMC pawh term thum a liam ta. Chutah chuan tute nge AMC ah hian sorkarna chang sawi sawi ngai loin kan hre vek. AMC hi han thlir ila a nih ang tur thlapin a la ni thei lo laia hi zpm pawh tuna chan kan lakna a ni. AMC ah hian zpm candidate te sorkar theikhawp a vai a nih loh pawn sorkar theikhawp member min pe a nih chuan a kalphung hi a danglam ngei ngei ang tih hi ka ring tlat a ni. Politics ah chuan inlawm te a awm thin. Kan campaign na pakhatah chuan in tih tur in rawn tih chuan kan tih tur kan rawn ti ve ang tiin ka sawi a ni. Tichuan kha khua bikah khan kan vote a sang ber a, in tih tur in rawn ti a, kan tih tur chu kan rawn ti dawn e tiin tunah hma kan la mek a, an tui lakna tur project pawm sak a ni tawh ta a ni. Chutiang chuan hma kan la chho zel ang a, kan department ina heti lai bial Aizawl Laipui tlang atanga Aizawl hmar lam zawng a kan hmachhawp leh hma kan lak mekna tawi tein han sawi ka duh. Laipui tlangah khian heti lai set lak atanga kan tui lakna Phase Three kan tih mai Sipmiu Project atanga hma kan lakna Laipui tlangah kan pump thleng tawh a ni. Chuan tun hma zawng khan hetah tlawng atanga kan pump chhoh, Tuikhuar tlanga kan pump chhoh a kha Laipui tlangah kan pe chhawng a, Laipui tlang atanga tui kha Zemabawk te, Durtlang te, Thuampui te, Falkland te kan sem chhawng a ni. Chuan tunah hian Laipui tlanga pipe a existing kan tih tun hma atanga pipe lian kal lian ti mai ila za za 50 mm a lian kha a kal a ni. Chu chu tuna kan hman lai mek hi a ni. Chu chu kan han insem darh ta thin a. Darkar 24 chhung Laipui tlang atangin kan pe ngat ngat a, chuti pawh chuan kan pipe a tet avangin tui kan daih thei thin lo a ni. Chutah chuan khawnge tiin Zuangtui LC te, Zemabawk LC te, Hmar lam LC te zawng zawng hi office ah an rawn leng thin a, kan tui an tui harsat zia min rawn hrilh thin a ni. Langawi ro hma kan la dawn. Hun min lo pe ula, min lo nghak hret ro, hma kan rawn la dawn kan ti a. Tichuan Laipui tlangah Setlak atanga 37 MLD khawl lianin kan han pump ta, kan han pump lut ta. Tunah chuan Laipui tlang te pawh khi pump khah thei rengin a awm tawh ta a ni. Amaherawh chu a kalna kha pipe te a nih avangin pipe lian zawk leh pipe tam zawk phum a ngai ta a. Tunah hian pipe pathum a lian Laipui tlang atangin Zeh Bawngkawnah kan zo tawh a. Pipe lian pakhat Durtlangah chho anga pipe lian pakhat hetah Zemabawk leh Damdawi intlang intawmna tur pipe line lian a kal dawn a ni. Tichuan Thuampui leh. Zuangtui lam inṭawm turin pipe lian pakhat a kal dawn bawk. Chu chu 150 mm a ni ang a. Zemabawk atanga Zemabawk hemi damdawi intlang a kal tur pipe line chu 120 a ni ta a ni. Chuan a hma kan hman mek pipe line 150 kha Assam Rifle leh tilai Pioneer BRTF a mi kan tih aw Pioneer te khang te khan a inṭawm ang a. Zemabawk bik hian kan damdawi intlang nen meter 200 200 mm a lian pipe kan ring tawh dawn a, tikhan buai lovin tui hi kan nei thei tawh turah kan ngai a ni. Tuna pipe pakhat kan intawp leuh leuh kha pipe pathum, pipe lian pathum a rawn kal tawh dawn a, chu chu kan zo tep tawh. Kan rawn zo a nih chuan Zema bawk te, Zuangtui te, Thuampui te hetah Assam Rifle thlengin tui mamawhna tam tak a phuhruh dawn a, kan hniang hnar tawh dawn a ni. Chutih rual chuan a line lian nei mai ila tui pump tur a awm theih nan a tul pakhat chu tawngtai chiah a ni. Kan tui hna hi kang lo se pump tur a awm chhung chu heti lam hi chu ih kan buai tawh lo turah kan ngai. Tichuan Laipui tlanga kan pump chhoh kha hmar lam zawng a cover theih chuan a chhim lam zawng kha a ngai khan a kal anga ti lam rawn sem ngai tawh loin Kan inthen anga tikhan ih kan daihzai tawh dawn a ni. Kan sawi duh tak chu tikawp hian Aizawl mar lam kan rawn ngai pawimawh a zpm sorkar hian kan candidate min lo vote sak ro kan tih te hi chu min lo vote sak tur in ni ve lo ami tih hi ka zawhna a ni. Kan han tianga kan candidate hi min vote tlin sak lo phei chuan Kan sut leh hial ang tih pawh a sawi thei lo. Kan sut leh hial duh mai thei a ni. Chutiang chuan nia politics ah chuan inlawm kan tih kha. Kan tih tur kan rawn ti a, in tih tur rawn ti ve teh u he ward number seven a mite hian tih hi ka sawi duh a ni. Tichuan chhiat fur a rawn niang a, drain mumal lo te, Lei min te lei tla hniam te a awm leh ngei ang. Chutah pawh chuan DM, DMNR changtu Minister ka nihna ah fur a rawn thleng a, kan buai ang tih hi vawiin atang hian ka hlauthawng dep dep mai a ni. Amaherawhchu chu eng pawh thleng se Pathian zarah kan tang ho zel ang. Office ka luah tan kan luah tan hi kum hnih leh tlem a ni tawh a. Vawiin thleng hian he ward number seven a corporator hi ka office ah pawh khawtlang mamawh thlenin vawikhat mah la rawn kal lo. Enge a chhan niang le? Kan inhre pawh lo laklawh nge? A, anni chu kan party a ni lo a tiin an rawn inthlahrung nge? Kei chuan ka office a rawn leng lut apiang hi tha deuhin ka lo dawngsawng a, ka lo kawm thin. Khatiang gap kha a awm thei teh meuh mai tih hi ka hmuh a ni. Kum hnih chhungin he ward chhung mamawh hi rawn thleng turin corporator ni mek hian a rawn sawi loh chuan Eng ang corporator nge tih a kha chu zawh a ngai chuang lo tiro. A fel ang. Ama level ah fel ang, ward chhungah chuan a fel viau vang. Ama erawh chu ward mamawh a rawn thlen lo lai kha ka lo buai ve deuh a. Rawn leng se thingpui te in ho ila, ti ti ila, he ward hmasawnna tur te chu kan department kaihhnawih ah chuan theihtawp kan chhuah ho tur a ni mai lawmi tih kha a ni ta a ni. Vawiinah kan candidate kan rawn theh chhuah. A tha ber tura kan ngaih Pu Zochhuana hi he ward mipuite hian in lo vote tling ngat a nih chuan a duh duh hunah thingpui sen hang nge sen thlum nge a paw hang nge a paw thlum a duh duh a rawn in thei dawn a ni. Chutiang bialtu ward chhunga mi tur chu in rawn thlan thiam a ngai khawp ang. Kum hnih leh tlem kan la neih chhung hian ward tana a chu chu kan ward in kan mamawh tia rawn sawi tu tur ka department chanah chauh pawh ni lo, department hrang hranga kal kual thei hi he ward hian in mamawh a nih hi a tih hi ka rilru a lang lian hle mai a ni. Chuvang chuan sawi tam pawh ngai lo, tuiah ni se theihtawp kan rawn chhuah a. Kan tih tur kan rawn ti a, in tih tur rawn ti ve reh rawh u. In tih tur in rawn tih chuan kan tih tur kan rawn ti ang a, khatian kan inlawm a, kan vir kan vir mai dawn alawm. Chutiang ti thei tur chuan kan candidate hi invote hlu tak kan rawn dilpui a nih chu. AMC leh a state sorkar hi tlem inhrui pawhna awm chang te pawh awm thei a nia. Kan party a in an miau lo chuan inhrui pawhna hi a awm thei a nia. Ka bialah kut hnathawktu ten an thlai thar an hralhna tur huan an feh a, lova an feh a, an thlai thar kha kawng sirah an thutpui thin a, e kawng kawng sira thutpui loin nuam sa deuh a an lo ti a chu bakah kawng sira hetia dah hi khatiang kha a hrisel lem lo a ni dik tak chuan tlem han dawhsan ve deuh a bazar set te sa ila tiin ruahmanna kan han siam a amarawh chu a VC te kha party dang an ni tlat a tha ti viau mahse min rem tih sak lo a ni. A chhan in hre duh em? A chhan nia ka hriat tak ber chu zpm an nia thil tha an tih chuan nakinah min vote duh lo anga kan tla palh ang tih kha an hlau a ni mai. Chuti lo chu kut hnathawktute tana ih phal loh chi pawh kha a ni chuang lo. Chutiang chuan thil awm thei a ni. Tunah pawhin state ah zpm sorkar mai la AMC ah hian party dang an sorkar chuan kha inhrui pawhna kha awm thei a ni. Chumi ti reh tur chuan zpm sorkar AMC ah hian kan siam a ngai. Tichuan AMC project reng reng hi state sorkar kal tlang loin central ah hian a kal thei lo. Chu chu kan hriat a ngai. Heta thawhhona tha tak nena project kan duana state sorkar a theh luh a central a kal tur a nih chuan kan party nihna hi a in an a ngai. Chuti lai te chu a pawimawh lai a ni. Chuvang chuan kan bial hmasawn tur chuan vawiinah hian sawi tam sawi tam pawh a ngai tawhin ka hre lo. Kan politics khel dan hrim hrimah pawh hian han inkhai khin dawn ta ila, keini zpm te hi chuan mimal hminghliauna A party zawnga va bei vak hi khawi platform ah mah hian in hre ngai lo ang ka ring. Ka hre khat khawp mai. Amaherawhchu lehlam zawng lehlam chuan min bei a policy lam ai maiin a party in beih kha kan politics ze lui a ni. Chuvang chuan keipawh politics ah ka han lut a. Ka la rei lo, Sangni 22 a April ni 18 a party a lawm luh chauh ka ni. Hetia kan thlir kan thlir hian kan political game hi a in ang lo mang e aw ka ti. Keini chuan ram hmasawnna tur policy tih hlawhtlinna tur kan bei ngar ngar laiin lehlam chuan a chhe zawng hlirin min lo thlir ve a, amaherawh chu hei ka sawi duh. Eng ang pawn min bei mahse tuna kan minister te, kan mla te hi kan kalpui dana chu i kal miah miah mai ang u tih hi a ni. Thil tha tur nia kan hriat chu kan kal miah miah a, vawiin hi kan thleng thil tha tam tak kan hmu. Chutiang bawk chuan kan AMC ah pawh hian Thil tha hmu turin theihtawp kan chhuah dawn. A tira ka sawi ang khan Pu Zochhuana a hmelah chuan kei ai chuan a tha hret. Tawngkam chu a thiam bik lo. Tawngkam a thiam lohna kha kan vote na chhan tur a ni tlat. A tawng a tawng chi ni lo, a thawk a thawk chi a ni. Chuvangin he ward number seven mipuite u khawngaih takin Pu Zochhuana hi lo titling ula, chutiang bawkin ward danga mite pawn zpm candidate lo titling ula, he AMC ah hian zpm sorkar i din ang u. Tichuan Aizawl hian hmel thar a lo muang a. Zoramin hmel thar a lo hmu ang a, an kal zel ang a, hmel thar, hmel thar, hmel thar, hmel thar kan hmu zel dawn a ni. Chutiang tur chuan kan rilru inbuatsaih ila, vawiina zpm member rawn kal zawng zawng te chuan in vote dawn chiang sa. A zpm ni lo deuh, a neutral te pawh, a party dang te pawn rawn vote mai ro in ti sual lo vang. Chutiang chuan rilru seng ila, vawiina kan street campaign a a sawi tu hnunung ber ka ni bawk a, he ward number seven a vote nei zawng zawng te u. Khawngaihin kan candidate hi in vote hlu tak hmangin lukhum kha han chhu chat rawh u tiin ka insawm a ni e. Ka lawm e.